oleh tuntum kan video chuanin Google Play Store atanga kan ATM card kan lo link to te remove dan tilan kan tu mga amasabirin Google Play Store kan luta tahianin eta kan acung lam kilat kan thalak lem langa hian kan kaldon ni kalanga tahianin payment and subscription tiang kan kalang payment and subscription tiang kan kala chuanin tan payment method ta hian kan kal lenga tuna po hian hei ka ATM card visa nia akan last 4 digit ron langa hei ka remove le lo chuanin ka hiat login emo I ka phone khoi te hianin I Play Store tang games an khelna tangin thil tam tak an lo lei theya OTP emo pin emo ngai lo mi lei turian chu wangin hei I kan fa te thil kan lei sak emo ani pon ATM card mangin Play Store tang kan lei lei sak ni pon kan remove le zel lo chuanin nakina kan thia lo lanin thil tam tak an lo lei thei ni te kan thia ta kan remove le doni tu na hian kan remove don jan he ta noi ber hian more payment setting a hian kan kalang more payment setting kan Chrome mangin kan eng lo nga en luta chuan ta hian hei kakat kha aron langta hei remove hi kam hedanga remove dona wangin chuanin tan kan confirm anga tikhan kan kat kan remove le ni khatia kan ti do ka chuanin kan ATM card mangin ni chena kan soi tong khanin I games khel tu ten tam tak thin lo lei thei thin ani di kha kan thedon nia mi phone a lo link phei chu poi em ani di kha hiat theu athale ani ole kan video te min lo subscribe saka min lo like sak min lo share sak zel turin viewer te kan som jowa I kan video te quality thato lo ma se viewer ten chete tala tang kai na in lo ne kha kan du thu sa mani ti kha mi lo hriat sak don nia